man laia ka thil ton ve then khatte ziak tu LR nun moya za haw sang kha jakwa somsari pathum kum khan ar bai lui kama in somvel in bok na zinga kan tel ve a chuti hun lai chun no pang chum chiap mai ni in kor hak na chang po kan la hreme ulo lui dunga chak ai ilo vel khor chu kan na pui berania ar kan nga hle a ar pui ringot po pui za somwa vel kan neya ar tui chu kapa in khuwa pumli siki na hral thinin ka hria tum kha chu kan u naw le thian te nen luya chak ai cheng kol kan khora ar bai lui kama chuan ji ho thing ading on du a ta chuan mei che saruak ngal ngata alon lai ka hmuwa akak thuama chuan a thua min ron en pa in min nui ver vera thian te hrila ka ko hmu poin an hmu ve thei lawa engtin emo ka om chei chei awang chuan thian te chuan ka hlau ti a min tlan chiat san tak nuwa chuan ka hong ve ta a ka tong fia thei mi lo ka thil hmu chu a hnuwa an soidanin lasi aniang an ti a no pan lai thil hmu ma ni se mi thla ala cham reng mai sang kha jakwa somsari pasari kum khan saitlan ram lowa nein bu na zaya in ri in chung kunga velin kan om chila kanu le pa hlo thlo hlan in ka farnu aizola pasal neya omta LC chu ka om thina tu kha chu hui si kham chunga kan lo luloma vai mim chu zong in a kek mol mol lai seiro kher ka per tlan lai chuan tut lui li zon thui zeta mi hring ang tak lian sang zet hian li lai taka khup thleng hian adain tui chu aron dai per chho buan buana makti takin ka thir liama a hnu loka khosikin ka nat vak pha chumi kum vek chuan kanu len deng tur ka zui tumin kan tui khura chuan in chhai nui ri her her ka hrele a tui khura chuan nula pahnih ruaka lungpui chunga thu in an sam an lawin khui sak del del lai kanang china min hmu vele zak ni om fashanin an in thiar fi hlima chulai vel rama chuan thing sang zong tra a oma ara lo tuma an lon don pon liak tur ang mai hian a ri tuar tur thina tu man an lo ngam ngai lo rama vok kan tala in lama zuar turin kan u naw thumin khuwa kan phura khuwa dar khat vela kan thlenga veti lungpui lian zet chunga no te tap ongek ri ka hrebok tin thom mak tak tak ka hrenual to a taw mei cher chilai ka hmu to bok sang hni le pathum kum khan bung thuam khuwa ka u nen mi in sa in kan in hlo fa ve a chulai ram che vela chuan ramsa an tam na ngiang mai ami cheng te chuan salian lam ain ramar zan riak pelin an man hlel hle zoka tlai kha chu ka u nen chul bok bon ra sakhi tlan kan pel ve a vanei siamin sakhi zang hang chal zet ka kap hlawa atuk le zong changin ka u le thian pakhat nen kan pel le a chan in thei semin u naw hmel hai vela bete chang chor tlan sakhi hu khang khang chu ka ve dan dana torchlight cell thumin kan ena amit chu a lian hle a electric bulb aya lian main a eng de phir rual maya ka thil hmu chu sakhi nilwa ka hriata wangin silai mu ka thlaka enge mu thuta thlawenga ka paipon SG chunga mu pui chuan chu ka thuna ka chengrang chuan kite chu kan kaw rapa eng khosoi set set lo chuan ka kap thor maya thom chu thenne ang main a re tlok tlok mai ani ka u te chuan ka thom hria in min on fin thuaya engei ka atlu em an non ti a ka hriat lo thu in ka changa ka saka na hmun chu kan pana tlem lo veng hiaya atlu lo aniang kan ti a kan han bel chiang dewa abula chun lai ki nga lo let nga ta mak ka ti hle a kan thian kan pa rual chuan eng dang ani lo helaya om reng hi a thalawe I kal sanang u atia wang chuan kan trin san ta a sang hi le panga kuma lasi ti to mayang ka hmu na hmun ar bai lui kam chu lawa kan nei le a thil mak tak thleng chu bu phur tura ka ria don zana kan in chunga rum hum hum thom ka hria a ka zon tak ngial pon eng ma ka hmulawa atu ga ka riak lu ta lasi hmu na hmuna chuan thi ngamin ka dam lawa ina min zon hong nge nge ta tang chuan tun thleng hian ram tui leilovin ka om pha ta ani hi
ka chunga thil thleng hi hria thiam har ka ti in thil mak tak chu avani te lul em in ti chal ngeng pasal tha ching kim zenghet chu ni ve ila ka hre thiam ve mai tur mala ram huai ziak tu ro hminga fa nai niar thul khokul khuwa baram ram chung mizo tamna khuwa mi nu chuangi pasal ram moya an ti mai pase helle fiam thudu tak chu atlai office bang alun ti chu khuma amua annu thingpui siam pindana an lut thingpui saver vor siam zo liman pe chu alo thok khat mi maya maka ti khop mai aluna chu adamani yang thingpui in zo chuana in siama engma soilovin ram lama pan ta dai maya anpa omdan te thut chu maka ti ril ru khop maya zan muthun vela chuan anpa chu alo ho a chak ai sen ai fiar alo hon teuh maya ma se ni dang ang lo takin anpa chu chaw hmel emo hlim hmel emo apulawa a omdan le hmel mang chu angai renga lung oi lo na engemaw tak anei ani a ring tangot maya ma se alung oi lo na tur a hra si lo an office lama engemaw atong ani a ring ta a ni dang te chu ni se an pahnih chawa om an ni a an pa hian a fiam chel chu reng thin ani si chola a ei du lova chak ai chu a helin a kei ta mok mok maya an nu chuan an pa hi fiam thu du tak ani awanga tlai atanga a beto lo in thiam lo ti lom tuma cheya angaya vakal pheya fiam chung le a in chhai thin dan anga nui vak vak chunga het ei to su avatia adara avasoi nok nok chu alo vot nuak mai wang tilum reng reng alo nei lova idam lo mi an ti chuan dame ater ngota chutia an fiama biak po abiak tong hlei thei tak lawa chuan an nu chu a trapur maya trapur chunga thutleng seya athu chu an pa chu alo pheya ni danga ati dan thin ang thovin alo ku a lumna reng reng a nei lo i khuwa sikani hi ati la in kadam engma analo ati tlat si an han mu puan cha taka sin tir chung chuan alum thei chuang lo damdawi yana kal ati chuan ni danga amit meng ni hau lo rum em mak deuh hian amel khu tamaya anu pui ni ma se a hlau deuh hiala tianga office akal te chuan thil om lo pui alo hon thina khoyami nge ti po hriat lo satel te chingpirinu te savom no te thlengin aron hon thina chung te chu tal thamai lo chuan a sein a se hlum phota chum hma hawin a sathen khat chu a helin a ei phut thina atong klem ema biak lo phei chuan atong ngai to lova annu chu arukin amang ang em maya chan engemaw tak omina ringa hriat chu atuma ma se a hre thei si lo jing khat chu office a tho pui pakhatin aron tloa an pa office alo kal ngai lova adam lo em ni tia aron ngai ven chu an pa pin dana lamu chu avaena ma se lo chuak daya ina om reng si a alo chu lai a hre ho si lo pindan tukver ni se asang em si a angai na hre lo khop mai a thian pa hne na chuan an pa ni tin office kala a chhuah thu te a chan chin chu a hril ta veka tiang chuan thlathum deuh thaw a om to thu te a hrila ta chuan an pa thian pa chuan pagoda a kal turin a ron ta a he khuwa hi mizoram ram ri atanga hlavak lo ania ami cheng te hi buddhist sakhaw zui tu deuh vek an nia chutia pagoda avakal an chan chin a sei chu chuan pui thiam chulai vel ho tu ber chuan alo hrelok sa vek emoti tur hian alo oma atlo tur thuin alo changa ni khat chu in rin ni ania an pa chu ngoi rengin pindan thima chuan a om le renga ti lai chuan pui thiam ho tu pa le pui thiam dang pahnih hi an pathumin an lo kala an pa ina hmu chuan pindan kila chuan a tom choya hlau rol rap thlak tak chu in ching hnia ang mai in a ha te chu azum ta fur maya aron vin khur mai mihring an na reng anei ta hau lo mai a taksa chu mithi thi na rei to ang mai in avun te chu a trial thuka awi em maya avun chu thil hnang thuak mai kai ang hian a fan ta thuak boka han en mai po chuan thil dik lo tak chu a om ti hai rual ani lo pui thiam pahnih te chuan tiam na nei hau lovin pindan atang chuan an pot chuaka atang na samai bok tiang chuan an temple pagoda bula bung kung lian pui hnuai
an in thoi na ram huai ko chunga lut te an hno chuan na thina chuan an pot phei dor dora an phuar beta doi an hmang ta a puithiam ho tu pa chuan tungei hming an ti a alu lul khop mai a chang thadu lova ma se awawa an han vo ta ga chuan ram huai mala ani thu aron seita a engtika ko chunga lut nge an zo chuan alu ni le hun aron soya khatia office bang aluna khuma umut khan athi a anu puin thingpui a siam hlan khan alo thi ani chuti lai chuan ram huai tharau sual mala chu a ko chunga alu ta lo ni a chan a han zo chuan adam line fiam thu tho nan ama mala chu voi ni lai alo nui so to a chu wanga a ko chunga lu ta angin aron soya puithiam ho tu chuan a ko chunga tanga hna chuakin an chunga bung kunga ko saturin mala ram huai chu adoi ta ani mumang mak ziak tu ma de na mar voi khat chu kumsang khat zakwa somsari pariat kuma khan barmak khuwa mizoram ram ri depa om pang khuwa a pathing pakhat hian mumang aneya chu amumang chu zanthuma zonin amanga amumanga chuan mi pakhat hian in chhaklang a khian thinglu bul lian taka oma chu zoite in nampo nila atlunge nge yang chu thing chunga chuan chak ai lo omanga chu ei zo vekang che namen lovin I chakang tin lo hrila voi thum lai mai chutia thungai hlir mai a soita ka chuan chuti na chuti in atuk thumna chuan an kho chak ngo chuan akal tange nge a thinglu bul chu lo om nge ya zoite in a han nema olsam takin atutamaya achunga chuan chak ai suah dur te chi jok tiat mai tur sen fuk le ngal hi alo bok run maya amana a ei zo taveka in lampana a ho chu an khodaya chuan a chak nge chaklo ti chu in en china chak ta tlat maya kongsira thingtuai malpui tiat chu an el china olsam takina el liak ta mok maya athil ti lai ngei ni si ma se a in ring hlel rum ani chumini atang chuan a chakna chu mangam tatlat lova ram huai pek nia angai tlata thlanga vel chu a in thup tlata ma se in thup sen lo hun chu anei tange nge a voi khat chu ar leido an tuma khotlang natlang an neya thing tu luang lian zat mai hi an do kai dona ma se a ler lam chu atla tatlap maya a in vit bur ngur mai boxi a tlangwal somthum pon an choi kang hlei thei talawa atu ka ti thata tan an hon san taringot mai ani chu pa chu jing taka amain akal nal nala amaina lo do fel ta diam maya chu tatang chuan a chak zian lo hreta ani voi khat an khotlang in sairam chuan rela ani chuan ti hian atia kei chu silai ken po angai lawang a ngau ha ka du ani mai kalo mananga a ngau ka phoyanga ka chuale mai don atian tialom ama la chu patereu te ani rewa tun lai ang te chu ni se khovel pum huapa po ni se kong engkima pakhat na ni var tur ani akum ka hreta chi lo phei cham kan ti main non mi zo tir ko a se thu kha kan soinon le teang he tir ko le a thian pa chu an veng phul len rama an ram wak mai maya kong sir tir ko pa in thiar hlan chuan a thian pa chuan aron ko tuara man mo takin a thian pa bula kala kong sir bula te hian mi te phei cham kan ti mai hian a thian pa chu alo mel khai maya a thian pa chuan hei eng thil nge ni le alo ti a tir ko pa chuan engma ani lo ram huai son ba ka ni lawang ati chu a huwa ni tur ani a ke a chuan se atum tamaya mi te po chu a tre tuara na deuin a ke chu a thing tla hrama he mi te hian ke pakhat chaw aneya a ke pha chu a hnung lama a awm dai thung a mi te ro atung kak vek thunga samkir bap mai fit khat le a chan ve le ka sang ani nge chutia in beng berek zo chuan an kalmaya mi te chuan hnung lama tangin aron bei tamaya tir ko pa hnung zang a chuan a se ta ngek maya tir ko pa po chu a tre tuara a thing tla thei hrama a se na hle ani ang in a thleng thei hrama thakhat zet khum betin ana ani he thu hi puchhunga am venga min min hrilania kum som te meu mai phei cham man tuma lo fe chuak to ani nge